The Adventure of Remruata. He thun thu hi RVL Remruat Felazia ania. A thun thu zia nin siar tira kalom tak zetane. Kumsang ni le som pukua October thani in classic rim anam tandeu to poka. Boruak po azia to khop mai. Thingtlang lama phei chuan Christmas lo thleng tur in bua sei rukna an kalpui der toa khopui lama la dor kai howin phai lama tangin dor bungrua an chalut ve boka tuk thon ai kham felin remrua thapo sofa muder derpa chuan thil ngai to muk mel zetin amita ching diara chuti lai chuan a mobile phone ringtone waiting for you ti langai mai chu alo zai rat mai le a phone chu banin tu nge tia a hanen chuan SI loma lo ni in phone chu la in hello sir enge ni ta tin a bezui ngal thuaya SI loma po chuan i hria tu nge karing i boi viawem ati chuan remru ta chuan boi san love eng thil nge ni ta tin an zor le thuaya SI loma chuan ni chin deuh lok khan phone call kan dong hei si hui bol hlo paina mei cheruang an sarani ome a mun panin kan kalmek kan zon lai ramdinika ani mai thaya I man chuan I local ve don emni tin a thil hriat ang chu a hril ngal zunga remruat a point chu thil hriat chuan ole kalo ka ngal don nia tin a phone chu ata a remruat po mong chang lovin abat cha bi chu la in si hui lam pan chuan chak zetin adok chuak zui ve ta hala remruatan si hui bol lo pai na mun a thlen chuan mi hring po an lo om nual man towa ma se mi puin an nei lutuk tur chu police hoin an lo dangin rala tangin an lo clear thapa remruata chu kaltlang zelin police ho point remruatan mu chuan lo dan po tumlem lovin kong chu an lo kian thave amaya remruata chuan SI lo malam chu panding zui ngalin SI lo man alo mu chuan rin ain I lo thleng ma dei mai I du na hi chuan I tuan rangmole tin alo nu suka remruata chuan kan mi bo zon lai chu ni em tin ruang puana an lo khuna lam chu a en vuzui vonga SI lo ma chuan ni tura chuan kan ngai hei forensic lam kan ngak meka tual thi nge ni inalang chiang tak chuan hriat mai a harsa a ruang om dana hian ni vel helai hmuna hian a om to ni inalanga anti zui zata remruat chuan engtin nge an mu reng ni tin a zot zui ve a SI lo ma chuan no pang ho ani ome no pang bol lo pai hoin an muwa chu an bul mai om patling pakhat rilin chu pa chuan min lo hril le chhong ani a ati lai chuan forensic house po an lo thleng ve sia ruang an ti fel no in ambulance a phuruang chu langin postmortem turin damdo in lama chuan an phur zui ta police claim azong le remruat chu mi pui kalliam nu in ruang an charna bulvela chuan nu chuina ta na tangkai tur a om lo an han zong kwal ngiala an du to kan nga nu chuan in laman pan zui ve ta ramdini ruang han charni tangin ni thumlai aliam le ta postmortem result alo chuak chi alo bok nen remruat ale police ho tan po malak a hari kher hamai ruang an charna huna tangin nu han chui zui na tur a om mai boxi lowa remruat po ramdin te ina voi ni chu kal to in eng ewa tangkai tur o amel poin a humai theilowa ramdin du le pa ka tangla in engma bengver hriat turla a om der boxi lo remruat lu po a hei ve thin khop maya ramdini postmortem results wa hun ani bok ne remruat po police station lampanin result hriat venge adu tlatane police station a thlen chuan SI lo chuan lo dong song thuain hei
ramdini postmortem result po alo chuak chi e tin ramdini postmortem result chu alo lekwa wa SI lo chuan ramdin hi karin ang ani tlat lo alandan chuan athisena hian damdoi rui chi an mutlat chuti rualin ramdini khan sex amang bokane mi pachi kan mu le kan police lamin DNA kan nei sa hawa hian inmil a om hau lo maya mi thara ni nge karing tin remruat chu alo hril zui ngal mal mala chuta soizom zelin ramdin hi a odi nge mi kutuar thi zok ni ang a taksa alo chiat to deuh hleka wangin liama nei om hriatan der mai silova he thilon zet chu tin remruat tan tong na hun om le klovin a thu thlenga thu on duai chung chuan a tong ngal bora remruat poin tong tum lem lo chuan ramdini postmortem result bi pain SI lo ma thu soi chu alo ngai thlakara SI lo man a thu soi du a soi zo to nge nia a hriat nuwa chuan remruat chuan muang ban char hian uluk deuh zoka ramdini in kan en non le angai me hle mai a mobile phone a ami biak thin da chu inaute ilo en chian tir ta em ati chuan SI lo ma chuan ado kana le khabu in chop nok chu hai zui mal malin paper phek ni lai hi ala chuaka tun naya abia kho chu akime tin remruat ta ma chuan ada thakin number ngai pani khatba biak vak nein alang tlat lawa remruat chuan akupi dang inai thawang chumo hei chu zirchiana ka kol tuania ati chuan SI lo ma chuan lutuke tin alo chang ve mai boka eng emo soipa chuan thingpui te inin thingpui an in zo chuan ramdini te in nakal tur chuan an chuak dun ta a ramdini ruang an charnu in kar khatlai alo liam le tareng mai ramdini thina chui tu te point ma an son saklo khera maya police lam point damdoi zuar le ti thin te atangin rin hlel pali lai chu an kol vera mai remruat point zui lai nein ala confirm thei tlat lo chutia ramdini thina an boi pui lai mek chuan thu thar zoram deng chuak zop thei thil a thleng le tatlat mai nula pakhat ruang world rota an char le tatlat mai tun tuma mi phei hi chu ramdini ruang ang em khan alo chheman lo pok nen kutlak na hnu ma a taksa vela chuan mu tur om nual maya tunge ani ang ti zona lo om halin remruat chuan SI lo ma chu bekmorin tunge ani a hriat lo chu zotin SI lo ma chuan lian pui ani ome alo ti chuan remruat chu alo ve ngata lian pui ruang an sar hian thomno engma a in bel lova a hnu te hmur pahni le thlak sak ani boka ruang an postmortem hnu chuan ramdini thi dan nen a in angkhera mai lian pui thi sena hian damdoi rui chi nilo damdoi dang mu tel ani boka police ho point angai na an rethlot lawani remruat po athluaka virove tamap mai he tol thattu hi a chet le ma nge ya chet khal angai ti hriain angai tuana po aboi khera maya he tol thattu hian nu ma engma anu chhia du hau lo le ngal remruat chuan ngai tuana thar nein anui ver mai ma se a han ngai tu chiang chu a mangai ber he anu chuina konga anu lu angai mel a hre kher mai ma se ani lo chu rin tur a hrebok si lowa anu le pa an tual thi tang khan SI lo male a mangai zodin pui ba ka a farnu ruat ki ba tu ma aring zo tlat lo he anu chui lai me ki chui chu adu chuan a farnu emo a mangai zodin pui tu emo zok hi chu man ruwa a man ngai boksia film khurangai khopang le tuna chuan remruat po in lama om tlemin pon lama hun mang na sakhera baya he tol thattu hi a che suale main chet khal nge atum tlatane a mangai zodin puin a thil hre zet ti nge ngai nia hria chu ti mekin a ruam man na zong chu
zodin pui chu ahril tamal mala zodin pui poin remruat a soi chu uluk taka lo ngai thla in remruat a chu alo en khiau mai atopa chuan ka veng tlat don chea I hnunga ka om rengang inathi ka phalangai lowang ati meu chuan zodin pui po nuiver verpa in ka ring tok chelom ka chunga engthilma athleni phallawang ti ka hrialom tin a in pei thu soin engtika tangin nge kan che chuang ati zui zata remruat a chuan inu le ipa te hian an phal emang chumo a chan chu kan che thun hi zan reilam ani hmel sia zani chu angai fo don sia ati chuan zodin pui chuan phal chu karing kanin kar om hi an revek towa nangpo hi an ring tok che in ka hria ati chuan inu le pa chu kan soi pui don emne ati chuan zodin pui chuan angai lowang keiman kalo soi pui mayang nang chu rem dikite in lama kalingai kha zan in atangin emne kan che chu ngal don ati chuan rem ruat chuan o inu leipa in an rem ti chuan ni ang nia ani ka kalo thil ti fel ngai om nual tlat mai tin anin then taria rem ruat chu rem dikite na chuan kalin rem diki pa ne chuan an ti mu kher mai rem ruat chuan kapu theito ka chua don alom ifanu thatu hi ka zon chua sak nge yang che ati le chuan rem diki pa chuan rem ruat ka fanu thatu hi min zon chua sak nge turin ka du che I tha sen ha man chu a thlon lawang ti reng don nia momo in nei chuan engma soi hre suang cheu ka du ber chu ka fanu thatu zon chu hi ani ati zui le zata rem ruat chuan kapu theito ka chua don alom engpo ni se ka va pheile photange hei zanri aipo a hunani to maya ati chuan rem diki pa chuan momo chu inei lawamo poisa te momo em I momo takin katia vo in lam khan eng emo za chu kalo la chuak ania ati chuan rem ruat chuan nei love ma se malam hun a soi theilowa momo hun chu kan la nei tho mai thei tuna chuan momo ri love ani ka va phei photange choi tuyu le tin a thutna tang chuan a tho chuak zuya rem diki pa chuan ole momo in nei chuan engma ron soi hre suang cheu tin tui taka choi tur chuan a thla zui ve ta rem ruat te chung hi aizola po hausapol ni in apu te tanga sumdong ai zong ni in ahma sapol ani nge ome kan soi zuai tongin rem ruat anu le pa hi miswal kutuara thi ni in heda tang hian rem ruat po hian nu chui atan chho tan ania akal na lam tur ani che kan yang chu police lamin ti ngei nan riat lo hi pali lai chu a ching fel der to mai rem ruat anu le pa an thi hian rem ruat te u nau hi phai lama an om lai ania rem ruat nau hian tuna chuan aizola andor vilmekin hetianga miswal kutuara thi te sul nu hi a boi pui deuh chot mai ane police lampo apui na sa to khop maya heng vela tang hian SI lo manen po in ria anni rem ruat te u nau hian na thok vak lo ma se andam chunga an ei tur chu an phang to kher om love a chan po dor lian tak an nei ba ka hian in lian tak tak an nei nuwa lawangin in lu aman chau po hi an u nau chau chuan an ei seng meu lo cha ani pere rem ruatan ina thlen chuan anau po alo ho ve to anom puin zanria turpo alo pe diam to mai pase zanri ai ma soi adu tlatawangin anau chu arum lama zui turati in eng emo soi puilok adu thu arila anau po in eng soi lo chuan a u room lam chu apan ve ngal mai boka rem ruata nawin a u room alo lu chuan rem ruata chuan anau chu abula thu turati in ruat dikipo a u bula dingin chera chuan thu in ka u eng thil nge ni ta avo poimo om ve ati chuan rem ruata chuan
poimo ani mayang chu tin athil ruam man ang chu a hril fai takela chu thu ruwa dikin ria chuan ka u zodin pui ka ngai tu hle mai achunga thil poi thleng ta se ati chuan a urem ro ta chuan engma a thleng lawang ka veng him tlat donalom ati chuan ruwa diki chuan ka ati lai mek chuan rem ro ta phone a lo ri rala a en chuan zodin pui lo ni in zodin pui ni hi ka be photange tin zodini chu a be zuita a rem ro tan avalom omve o zana ka lo phei don nia inu le pa po thil chiang deuh hleka hril ka duwa ka hmangai hi anat ka phal lo hrim tin anui deuh vera zodin pui poin keipo ka hmangai hian kanat a phal lo ti ka hria chu wangin ka hlau lo kanu le pa poin min han ngai tu aviau ma se an ring tok em che ani lo ti let ve in zan lama in mutur chuan phone chu an tla ta zanri ai khama chuan remro ta chuan sofa chunga thudar der chungin cigarette chu a hi wanga chumi pa chuan a chet vel dan tur arwa man te chu ngai tu in thadon ria wa ria in ama chau chuan ema se a khile ver thina chuti rolin a hmangai zodin pui ero angai tu kher mai adin mun he lo thon oma a ria ta wangin atan che sual arem lo ti chu ama chu ain khilmal mala reimoi to athut wang nu chuan zoi muang a thawin che chuak tura in siam turin a room lama chuan alun suita a rembuatan zodin puita in atlen hian zodin puita chung ko chuan tv lo en thapa zodin pui chuan lo be nga zungin thutna tur a ko mulama rembuat po thuin reipo thut ma chuan zodin pui pa lam hnaia chuan in sonin arwa manna le tumdan tlang pui chu a hril zunga zodin pui hi fanumal ni in anu le pa po hian an duat khop maya chutia zan reitua che suak tur chu an ngei tu khera mai ma se an hria chian rem ruat akuta a om don bok ne zodin pui pa chuan rem ruat kan fanu hi ukuta a om ti hriala che sual a rem lawang nang kher chu ni lo la chuan kan rem ti kher lawang ma se kan ring tok che nia ati chuan rem ruat chuan kapu zodin hi anat ka rem ti hau lo akianga kom tlat dona a himna tur ani chuan keipo hian ka tur mayang ati chuan zodin pui pa po chu angai a thata deu aniange nuivar varpa hian anu pui thing pui lo pek chu in pa in ti sang te chu han vor kwala reimoi to an ti nu chuan an nu pa chuan khum pui lam an panta rem ruatale zodin pui po an ti mu khera mai rem ruata chuan arwa manna tele damdoi zuar alo en thlak to dan te chu hrilin kar khat ai poin kan se thun hi a rei mai thayania in peimo i hlawem ati chuan zodin pui chu nuivar varin ka kianga yom donalom enge ka hlawang ka hmangai hian kan ata phal lo ti ka hrialom ati chuan rem ruata kut chu a me sak newa tuna chuan dar som lai alo rita rem ruata chuan kan che chuak donem ne ati chuan zodin pui chuan ole kein paye tin rem ruata nen chuan na poimo tak thok tur chuan an chuak dun ta ne tuna chuan rem ruata le zodin pui po kar khat ton lai zan lama an dam doi supply tu sang te chu dor kwal zelin an dor ho rem ruatan arin le ho chu ama in chui zui zela adu ang tak ero ala mu thei tlat lo police lampoin sai sang atangin an lo chui ve me poka he tual thatu hi afim khurin nu ma engma anu chhia du hau lo ne nu chui a har sain a hau tak kher mai zodin pui po chutia zantin chuak ta chu anu le pa chuan an ngai tu khera maya zodin pui nu phei chuan a pasal kianga kau to lo mai tura ti turin a pasal kianga chuan a soi fo maya ma se zodin pui pa hi palu lul tak
ati tolam chu ti deuh burumi alo ni ve tlat nen eng e ma tok big na ngei tu angai a om lo ve alo ti ve mai zel box si zodin puinu ero a thla muang tak tak thailo ani kar khat zet zan ria nuan chui nu chuan zan kha chu damdoi zuar an dor le chu damdoi zuar chuan in lo tlai hlek ani kalo tiral zo chia in du chuan tun lokhan eng emaw zat lei solama sawn akal liam chia alo si chu phal mai thei cheu ani ati chuan chu ami soi kal liam na lam chu a ko hmuwa chu damdoi zuar po chu apil bo zui tadaya zodin puin chu thil remruat ta hril chuan remruat a chuan i zui chin te ang chutia a hloma alak chuan eng emaw tak a thleng nge yang tin chu pa liam na lam chu an pan zui ta a koi ni lai akal le nu chuan thim jing dewa hian mipa pakhat hi lo omin zodin pui chuan apan hnaya damdoi du thu le amamo tak zet thu soin tlem tal anei le nei lo azo chuan chu pa chuan anei lo thu lo hrilin zodin pui kalson tuma a in her chia chu an pia dewa tang hian khu deuh kher kher thom lo chuakin zodin pui te omna lam chu alo pana zodin pui te omna alo thlen chuan zodin pui chu bia in tlem nei thu hrilin lei chhon tur ero anei lo thu soi ngalin ma se amamo viau chuan kan nei sa hi kan ti dun mai do nem ne ati chuan zodin pui chuan chan dan tur hrelo kher mai rem ruata rondon se arem chia boxi lawa chutia angoi reng ta ga chuan mi pa lo be tu bok chuan idu lo chuan apoi ka ti hran lo tia kalsona tum chu zodin pui chuan i phal chuan ka du zo takane ati ve ta ga chuan mi pa chu khisakin helai chu a hmun wal au e mai tlema hmun fial rial deuh i pan te ang ati chuan zodin pui po chuan i he lovin chu pa chu a zoi ve taringota zodin pui hian aruk tak chuan a hlau ve kher mai ma se hlau anga om chu adu bi khau lo a hnunga remruata na zuiti a hretlata zodin pui le mi pa pakhat po an kal thui ve to kher mai atopa zong an thleng ta ni nge yang zodin pui zui pa chu ading chat maya an omna po a re tha kher mai zan reilam alo ni to bok nen leishik shamri po riatur a om to lawa zodin pui zui pa chuan khalaya khan lo thuro kan siam nge tin aip te chu a zen rak raka jacket lian zet aduma ha a chu ngai te duma tang chuan eng emo hi phor chuakin headlight eng zet hi ti engin adam doi ho chu injection na tur chuan a siam zui mala zodin pui chuan remro da chu che chuak har alo ti to kher mai atha te chu a khuru der to maya zodin pui zui pa po khodang hoi lek lawa damdoi poi ane boka anunga thom dim taka ron ve tu po relowin athil boi pui lai ngot chu angai tua asiam zo lo hei chuak chia a mai chu rithlorin ni kho relowin alet ngal tol mai tuna chuan che chang thei ani ri talo zodin pui poin remro ta chu lopan na in chu pa let reng chu a thlir ve do mai remro ta chuan a hrui zen ken chuan chu pa let reng chu a phor mola a phor zo chuan damdoi ho chu chiarin a ti fel nu chuan a thove ko mai zodin pui ne na chuan i thamo tin an be zui ngal azata zodin pui po lo thlomong deuh to in ka tha e i lo chuak don to lo emo ka tia tin remro ta chu anui se ya remro ta khon thluk pa po ni kho relowin leichara chuan alo let ngat mai muang changa a phone chu phorin SI loma number chu met chuakin an call zui zata SI loma phone call alo lak nu chuan remro ta chuan amamo thu te soin akal na mun tur a hril ngal zunga SI loma chuan a rethiam lo kher mai wa se remro ta chuan i lo thlen huna engkim ka hrilang che tu ma lo hruai su motor ka momo atia wang chuan angai atha chi alawa
SI lo ma po lo mu man to in chutia remruatan alo phone ta ka chuan a tho suak le a kar nen chuan remruata soina mun chu apan zui ta ne SI lo man remruata te omna mun a thlen chuan remruata chuan thil thlen dan tlang pui chu ril zung zungin engma ala chian bik lo thu le a chian thuai a be sei thu rilin an mi man pa te nen chuan remruata te in lampan chuan an kal zui ta remruata te in han thlen po chuan remruata khan a khong fu te nge ni ala zoi rai mai chera chuan tron betin tuna chuan jinglam dar thum a pel der to a zodin pui po in a chung te engkim ril to bok nen thlamuang takin a che thei ani chera an phual fel nu chuan tuisika an the nu in an mi man pa po alo cheve ta tala rei vak lawa chuan lo meng siarin alo meng chen nu chuan an da na room vel chu mel kualin an ner zui deuh nanga chuta hoi kualin zodin pui a mu chuan zam na nei map lo hian tu nge ni min bum velamo lo ngoi takro ila hredon khop tin amel deuh rama remruata chuan an mi man pa ma chuan chiar da in a thu fel ta at mai remruata bok chuan kan thil hria du thataka min hril ka du min hril lo chuan e tuar tur chu ana ve khopang tin an mi man pa ending nal chung chuan an ti zui sapa an mi man pa la chuan engma soi tur ka nei lo damdoi ka zuar ngai lowa damdoi ti mai ka ni ati chuan remruata chuan kan la hre chho zel tur anga yang ti khan I thei angin muthil tumro jing khuwa lo war se jing kho war huna kan ti tur kan ti tanang ti in SI lo matelam hoin thingpui vel in pa in kom na lama kan phaidon em ni ang atia SI lo ma chuan remruata mit menga tang chuan thil soi du anei ti hria in apoi chuang lo dang te po aro to lo mole tin ru ma tang chuan an chuak ta hloma SI lo ma chuan kan mi man pa kha a chuak thei lawang chumo ati chuan remruata chuan mi hring pa ngai ni chuan a chuak ho lawang tin SI lo chu ol sam zetin alo chang ve mai boka zodin pui chuan thingpui chu kan lumange tin sokalam pan chuan akal zuita a remruata chuan a yepte tang chuan burte pani hi lo phor chuakin hei hi arang lama en dikkadu enge ani reng ati chuan SI lo chu a pe zui ngal zata SI lo ma po chuan lo la ve ngal zatin jing khwa lo war se laboratory lama arang lamin kan en diktir donia tin a zui ve ngala engeng emosoya anti ti nu chuan zodin pui po in lama ho to lo mai tura ti in remruat naw ruma chuan muturin akal to a SI lo mai ro jing lama che ta du bok nen in lampan chuan a in khal suak ta a ni thumlai alian ta an ni man la in engma a soi du bok si lawa remruat la in ani nge aring si ani thum tlaya chuan SI lo ma dam doi a test dir po result atong ta result a mu chuan anui vera paper nen ami man pa akhung na ruma chuan alu chaka ami man pa ma a dingin chera da chuan thurana engma isoi don lo mo tuna chuan I tong nge angai to ang ika tang nge hian thudik hriat ka du ati chuan ami man pa chuan engma hriat tur a om lo tin alo la nui so zok zama le ngala ma se rembuatan a chiang to tlat chu pa nui chu a tok man om no ve anati lutuk chu a te ruaya remruata chuan I soidon chiang khop I ngoi reng chuan ina tolang ti ma se chu pa chuan tong chua ala tum melo remruata chuan a thae kein sum to ho lawang tin adu dan takin a che chanta chu pa chu aduk cher chur to maya a to pa meu chuan in puang lo theilovin a in hria ani che kang chu hetiang hian nula pani a tha dan chu a soita a anula tha masak zo kha chu zantam alo hel to thule zan khata chuakin a mu fu le chu
dam doi anei thu rilin chu nu chuan anei lo lai alo ni bok nen ti pui mai alo rem ti ve bok nen a rui lai a chet thei lo lai hun chu in dam doi tam zok pe in chu dam doi pek chu zo lovin a odi ta kha alo ni a thi nu in voi li lai sex a man pui nge ane adu ang tok sex a man pui nu in a ruang an phurna mun lama khan da in nu ma om thei ang zong kha labo vekin a in thiar filim zui ta ne a pani na po a che dan thlak vak chuang lovin maro chu ruang chhar ani to wangin a nu hnung zo kha chu alo fim kur ve deuh bok nen a ruang an mu ang khan tharum a mang tel deuh ani ome chu mai ni lovin a thi nu po in ruang kha a suwa sam zui ta ne arem ro da chuan khang i thil ti te kha in chir na inayem a ti chuan chu pa chuan nei lo an nuam ka ti zo takani min man lo ula chuan kha ai khan kala chen sa zo kin karing ti pa chuan alanui ang vura rem ruat po ain su man lo akut tum chu thlok chuak zokin ami man pa nar chu arino ngal soka a nek na bok aniange chu pa nar tang chuan thisen lo chuakin azoi ngal noka kutlak le atum lai tak chuan an doorbell alo ri rala kongka hon chuan SI loma lo ni in rem ruat chuan e khai lo lut ro nang meu I lo lan tak ni tin alo welcome le mai SI loma poin thu pe helvel tum lo chuan idop chuak thei ta em an ti deuh ngal tong maya rem ruat a poin a thei ta e video win ka cover vekalom kot lama atong thatu lo poin tran phung tur kan nei thato khop mai tin SI lo ma chu anui vera kar khat aliam le meu chuan rem ruat ate poin an no sui lai chu an zo fel tareng mai an ni man chu thiam lo chan tirin tual tha thu boi le pong sual thu boi or tir ni in dam chung se om taka hun mang turin zel lama an thon liam ta ni rem ruat chuan thu thlenga thut pa in tun tum kan na zu chu hau tak le mai hun po kan mang nem na ro e maro chu thatakin kan zo thei ero alom om khop mai tin ama riat tok lek chuan a phun suak sapa